Justin Bieber hi a nupui tan chuan pasal neih nuam tak a ni kher lo maithei. Chumi ngaihdan lo chhuahna pakhat video clip chu lo en lawk tai la. Khatah khan eng nge hriat i neih? Tichuan hei hi en leh lawk bawk ila. Hetah hian a nupui chu car atangin a rawn chhuak ve dawn tih hre rengin a khar hnan hmak bawk a. Uluk zawka kan en phei chuan Hailey chalah tak hian a va khar fuh niin a lang a ni. Hmeichhe tam tak chu ni se an ti ta vang a, inthen ngam hial khawpin an inhau ngei ang. A lan dan chuan car chhungah khan an inhnial ang a, lungawi lo bawk chungin Justin hi rawn chhuak a ang khawp mai a. Chuti ni lo se engvangin nge a khar chil ang a, engvangin nge a kalsan deuh nal nal ang? Engvangin nge a nupui lakah hian a ngeiawm thin em em tih hi a ruka zawhna awm chu a ni a. Amah mi thinchhe tak a lo ni tihna em niang? Nge nia amah hi a rilru puitling tak tak thei lo a, midang dawh theihna nun hi a nei lo zawk niang? Chumi hrechiang tur chuan chik zawkin han ngaihtuah leh lawk teh ang. Video clip kan en hmasak ber kha a nupui nen game pakhat an khel a, chutah chuan a nupui chu a hneh lo va, Ka tawng tak tak hleinem tia a au lai a ni a. Hetah hian chiang taka kan hmuh theih chu Justin hi naupang chhiang maiin a chak loh hian a awm a, a aw tawpin a au va. Chu ringawt piah lamah chuan a nupui Hailey hian a kut zung tangin a kawk a, Pawm ve mai teh, ka hneh che anih kha, a ti a. Kut zung tanga inkawh hi thuneihna lantirna a ni a, nuin a fa a zilh lai emaw a hauh lai pawha a tih thin a ni a. A awmzia chu Hailey hian Justin hi fate an zilh ang maiin a chak loh thu chu inpawm turin a ti a ni. Hei hi an tih luih pawh ni lovin an nun dan pangai a ni ngei bawk ang. Tin Justin hian a nupui hi fiamthu ngeiawm tak taka fiam a ching hle bawk a. Hetah pawh hian chutiang chu ti leh a. If you weren't so hot, I would've got rid of you a long time ago. Heta a sawi chu chhe lo hle lo la chu ka then vang vang tawh ang che tih a ni. A dawngsawngtu tan chuan a lawmawm dan a famkim chiah lo a ni. He a mizia hi a bialnu hmasa Selena nena an inkawp lai tang daih tawh khan a awm tawh tih kan hre thei a. An inthen hnu khan Selena hian a tuartu nih reng ngai bula awm chu thil hriawm leh hlauhawm tak a ni tiin Interview pakhatah chuan a sawi a, Lungawi lo deuh chung pawha lungawi anga nuih sa ngai te hi ka thei ve lo a, ka nun tawn tawhah chuan chutiang hun chu hun hrehawm ka tih ber a ni tiin a sawi bawk a ni. A tawp nan video clip pakhat kan en leng a, hetah hian fans te lamin Justin-a natna chungchang pakhat an rawn zawt a, chu chu a nupui hian felfai takin a lo chhan sak a. Mahse Justin hian, Keimah lawm min zawh, nangman zawt hleinem che, enge lo chhan ve ringawt tiin a hau leh hram a. Chik taka kan en chuan Justin hi a ter at reng mai ni. We were working alongside doctors leading up to the tour to make sure that you know he was doing everything necessary and safe for that and we'll just keep doing that. It sucks that the tour was You just answered my she was asking me. Hmm? Huh? They were asking me because it's my Lyme disease. It's not your Lyme disease. Are you, no, are you worried about my no. Lyme disease? A nun hi a hlim lo em ni aw tih turin a awm reng mai a. Hetiang mizia a neihna chhan ber chu mithiamte chuan naupang lutuka a lar chiam vang a ni tiin an sawi a. Amah kher lo pawh hi tet te atanga lo lar chhuak zingah hetiang mizia hi hmuh tur a tam khawp mai a. An rilru puitlin tak tak hmain an nunah khan pressure na lutuk an hmachhawn zing em em mai a, chu chu an dawl zo lo ni. Miten engtin nge min lo sawi ang tih ngaihtuah ringawt te, hater chho avanga rilru nuam lo te, Anmahnia pressure na lutuk awm fo thin khan an mizia nghawng a, an mi ngam zawng leh an nel zawng bulah an sual thin ta em em mai ni. An tirh at a, inhauh an inpeih at reng mai bawk a ni. An naupang chhiat a reh thei lo tihna a nih chu. Ti tau ti dawn ila ni chiah si lo, mahse a nih tak chu han tih deuh nghut nghut ang chi te kha an ching a. An bula awm a hahthlakin an mood a inthlak nasat avangin hriatthiam an ngai em em a ni. Chutiang ang mizia chu a nei ni tih chian em em na turin he interview ah hian a kut tih dan te leh a awm dan zawng zawng hi zirlai mite chuan an lo chik leh pek a. Chutah chuan a awm dan zawng zawng ah hian amah hi confi tak angin lang mah se a thinlung chhung leh ama chhungril ah hi chuan confi lohna leh hlauhthawnna a nasa em em mai a, chu chu a awm dan leh a kut tih dan atang hian kan hre thei a. Chutah chiah chuan a ni, Hailey hian a pasal a hmangaih zia leh hmangaih mai ni lovin a hriat thiam zia kan hre thei ta a ni. Hailey hian a dawh thiam a, nu ang maiin a awm thiam a, hetiang ang kawppui kan mamawh tak anga min enkawl thei nupui atana a nei bik hi Justin hi mipa van nei tak chu ni. I kawppui a ni emaw, i bialnu, i bialpa kha khang kan sawi mi zia ang kha a nei ve i ni hria em? Milar nih kher a ngai chuang lova, an hringnun kawng zawhah khan rilru hahna leh thil vei tur ngah lutuk te, eng to ngah lutuk te, prezawnna lutuk hmachhawn fo ang te, chutiang mi chu an nih chuan tuna kan sawi mi ziah kha an nei ve mai thei ni. Hrethiam lo tan chuan an sual a, an hlauhawm tel a, an danglam thut thut a, hriatthiam an har em em a. Hetiangah hi chuan hmangaihna mai a tawk tawh lova, inhriatthiamna a ngai tawh a ni. Chuvangin Justin hian Hailey a nei hi chu a ti fuh thlawt a ni. Hmalam hun zelah eng nge an tawn dawn chu kan hre lo le.